Chibai ule, awle tun tumah hianin Pu Sata Thiak khua a chanchin ngaihnawm tak mai nei kha hei Pu Edian a kawm a, tun hma pawhin ka lo kawm ve nasa tawh a, hei tun tuma mi hi tawnhriat dang dang te ngaihnawm em em mai a, tin an mikhual nula a hmuh taih dan te emaw a rawn sawi dawn bawk a ni. Hetiang khawpa nula chhe lo leh Pu Satana a lo melh taih em em mai nula chu A, a duai lo viau turah te pawh khanin a ngaih thei a, engpawh ni sela a hlimawm bawk a, a ngaihnawm thin bawk a, ani thusawi hi chu a bul atanga tawp thlenga min lo ngaihthlak sak tur khanin ka sawm cheu a ni e. Awle tunah i lo ngaithla ang u. Ka pa in kum 13 lek ka nih laia a ziak leh chhiar i thiam tawh chuan lo thlawh ngai tia ka pa hi lo nei ringawt mai ngaihtuah zirna lampang te ngaihtuah lo kha nia ziak leh chhiar thiam tawh alawm a tia sikul min ban tir a tlangval hming hi ka zui a tlangval ho hi min hruai thin a lovah te pawh hian tlangval ho hian te nen hian kan inlawm a Engemaw Mizo nikhua ah te pawh hian mi an hruai a, zualko kal a ngaih pawhin mi an hruai a, khatia reng reng khan tlangval hnung zui hi ka nia, naupang te ka tih laiin a Mizonin chu te pawh hi vawi li lai ka hmu a, kan la tel tham lo na a. Khatiang kha ka nia tlangval ina min hruai thin hi kan nia. An nula zenna te hianin min hruai a, tah khan lo awm ang tia tikhan nula an zen turah hianin min hruai a, vawikhat phei chu Pu Thangkhuma'n Pu Thangchina te ina nula kha zen ang a zen dawn a, min hruai lo ang. Pawnah sumhmunah lo awm rawh te sumhmunah ka lo awm a, a va lut a, a va zen tur kha Pu Thangchina kha lo harh si a, tunge ni a lo ti ta. Ani kha lo chhuak leh a, a lo beidawng chhuak leh kha Kawm chakah khan in mial in mikhual nula hmelchhiat rit ret nen mikhual nula kuhva khawr an pit tet nen in han zen in han phal lo va a tia kawm chak atang khan a thleng tupa khan au leh vel mawle. Vawikhat pawh I Pu Vankhuma theihna mikhual nula kha thleng a. Pu Lawmzuala kan piah kan thianpa Val upa Kengi ai upa hi Pu Thangkhuma buk khan a hruai alawm. A hruai a, sumah khan sum hmunah khanin a lo nghak a, a lo thu a sumah khan a lo thu a. Chuan a va lut a, Pu Thangkhuma kha tah khanin Pu Thangkhuma khan a neitu pa ber a in neitu pa Pu Vankhuma kha leng kha lo la haw lo chu lo niin a lo haw a, Pu Lawmzuala kha sumah khan lo thu ringawt an en a, Lawmzual engatinge hetlai thut ringawt a a ti a, a thianpa nula zen ena lut a ni tih kha han sawi ka nghak a ni tih han sawi kha teh bawk si, ka thu ngawt mai a ti ringawt. Engatinge hetlai thut ringawt a tih khan chhan ngaihna hre si lo. Ka thu ringawt mai a ti ringawt a. Tah khan a lut a, U Thangkhuma kha lo tan chhuak leh ta. Chuan vawi khat pawh Pu Maia kan tia putar deuh mai hi pitar nena chauh a awm hian nia mikhual nula an thleng a. An mikhual nula thlen kha tlangval pathum lai U Ralkunga te, Pu Thangkhuma te ho pathum lai khan an lut a ni. An lut a, Pu Aia khan a lo hre si. Tute nge ni a lo tia. Tikhan pakhat a lo tlan chhuak ta zawk mai a. A va. thlir zui a Pu Ailuta khan kawngkhar kha a dawm a, a tawn tawnin kawngka biang dawm khanin a thlir zui vung vung a, pahnih kha inchhung an lo la awm si. Pakhat zawk kha a zak leh put phei chu an tlan chhuak leh a, aw la awm fo ka ti. A thlir zui vung vung a khan pakhat khan tlan chhuak leh a, a nuihzat thlak tak tak khatiang te kha a awm thin a. Vawikhat chu U Hmuaka khanin Mikhual nula zen tur khanin a kal a, mikhual nula kha chu an zen zel a nia, chung lai chuanin a kal a, Pu Tlangkhuma inah khan a nia. A luh va tum a, mahse a thianpa kha A thianpa kha pawnah a lo, a thianpa khan a lo nghak a, a u hmuak a lut tawh a, an lo ti a. Pu Thangkhuma khan lo kal teh het atang hian a ti an khum zawnah khanin an inpawm kang a, Liangah khanin hne en a rawlh a, a va zen lai kha hne enin chuk lo atangin an zuk en alawm. Liang atang khan khatiang vel mai mai kha tam a, nuihzat thlak deuh deuh hi. Taithuama kan tia tlangval pakhat hi a inah a then inah khan inenkhua nia Satekah khan a awm reng a chhungte inah. A thlen inah khan mikhual nula an thleng a, a lo thleng a. Chutiangin a sawi a lo. A leng haw khan mikhual te khan lo mu tawh a, an chhung te khan lo mu tawh a. Ani kha kawmchar lam khum a mu kha a nia. Mikhual te kha chhuat lai an lo mu a, mikhual pahnih kha. A mal lang huam hian a lo mu a ti. A an sawi chu a kan en thin a, a ka it bawk si, ka ti ngam ka khawih ngam bawk si lo. A kan ka en reng mai hmeh en in kan en a, a mal a var bawk si, ka chil thli te hi tla zung zung mai a. Ka thil thli te ka zaih zaih mai ka in lutuk a, an ti an sawi a khawih ngam si lo a, a nuihzat thlak tak tak a. Mahse a khawih ngam si lo va, pahnih khan ni bawk sia. Hetiang vel mai mai kha chu a tlangval hming zui ka nia vang hian sawi tur chu a tam mai. Ka ram vah velnaah Enge ka tawn thil hlauhawm, enge chet hlauhawm ka lo hlauh miah si loh te kha han sawi lan ve hrim hrim ka duh a. Aw, min han hrilh leh hlauh rawh. Sakei lam hi chu hlauh tur hi ka la hre miah lo a, ka hmu bawk lo a, ka hlau ngai bawk lo a. Savawm erawh hi chu Chet sualna awm tak ah hianin ka van nei ka chet sual lem lo a. In in hnim hnai tawh fu ni maw? Aw, Saipui mual kawl kan tih ah khuanin lo vah laiin ka thianpa a dai lova nen inkawp ram bak thang hi kan nia. Zau khatah kan awm a, a pa in lo vatna tur chin ka fang kual e tih nah khan ngawp bul cheng chhe laiah khan savawm no pawm a no awp kha lo va hmu a, kha kha a muhil a niang a ti mai a, a rawn relh hu a, chuan min rawn sawn ta, ka thianpa nen khan kan Va kal dun ta si lai kan keng ve ve a, a hmasa zawkah ka kal a, thing lianpui kawrawng panvung a chhak lam te pawh hi awng deuh chuk hi a nia. Khatah khan thlang lam atangin savawm leng khan a kua a, leiah khanin no a lo nei chu lo niin a muhil turah khan ka ngai a, A chhak lam atang te khan a awng atang khan silai zuk ral a kah theih mai nia hmun leh hmunah. Mahsela a kaw a kaw thlang lama A kawp sir thlang lam deuhah khan mual hawih kung a awm a, chu chu ka kar vak a, ka kun vak a, a muhil nge hi lo tih kha a kua ah kha ka zuk bih kher kha a lo muhil tawh si lo a. I va ngam siah siah ve. A lo chhuak chhuak thut a, hu ka ka kap kar a, ka hmah khan a rawn ding chho ta alawm. Keimah kha silai kar vak ka nih avang khanin a thingkung kha ka dawm bawk sia, khing lehlam in silai ka khai ringawt a, ka kap thei bawk si lo. Ka hnunga ka thianpa khan rang lutuk khan ka kap kar atang khan a rawn kap ta a, ka him hman hram a. Min Tlem a tlem a va che sual teuh ve. E che sual teuh lutuk. Chuanin a lum thla ta tawp tawp a. Chuan a lum kha chu ka bawp ka chhawp chhuak a, kan kap zui ve leh hman hram a. Chu chung te chu van duai theihna a ka van neihna kha kan sawi duh mai mai a. Tichuan a naute chu engzah nge lo awm? Pahnih a awm. An lo lian tawh em? Lian lo, a mit a la keu lo deuh a. An lem chuan lian tawh viau mit la keu lo deuh hian nia. Chuan a naute hi lo va riak ram riak kan nia, hlui thum laia riak khawm hi kan nia. A i hawn ang kan ti naute kha. Ka A thing kawrawngah khan kan vak lut a, a naute kha kan tham a, kan la chhuak dawn a. A khawng uaih ma mit kha la keu bawk hian dak awr ma mi rap khawp mai khawih kha nuam lo mi kha rap khawp mai mahse ka ngawi thei hram hram a, ka thianpa kha kan la chhuak kha ka thianpa kha kha Ipte keu rawh ka ti a, ipte khan keu a kan khum thawt mai a, a ni lah kha a tle leh hnuhnawh a, a ka nui zau ngei khawp a, a tle nasa mai a, kan mi kha rap riau a, mak khawp mai, a khawi a ni awm vak lo a, a khawng auh bawk sia, chuanin kan hawn chho ta lo vah riah buk a. Eh, tikhanin zan lai khan an hlute chak khan rak an rak ta mai sia. Kan buk upa pakhat khanin an inawm khawng hlum ang a tia a khawng hlum a, meipuiah khan a rawh a, eh, a rawh kawng a, chawhmehah khan kan thiam ta alawm. Mahse, kei chu ka ei thei thei lo. A ei thei Ei thei kha chuan awm thawp a, a rawn kang a, hetiang vel kha ni. Vawi khat chu i tlawng ral a, lo kan nei a, a dai deng berah ka tang ange ka tia, lungphun ram a nia, a dai deng berah khan ka tang a, rambuai lai tho silai kan la nei lo va. Chuan be ai ka kam a, ka be ai kam enkual khanin mawng lianpui thing lianpui ah hian a zam chho a, a ler kha buk luai mai a, ka han hmawng kha a lo tla nasa vawm khan ka han hmu kha engtia ka tiang aw ka tia silai kan nei si lo va, ka let leh mual let liam ah mau fei ka va zum a. Chuan eh mau fei ka va zum a, a bulah khan ka lo inring a, tikhan a bul kha khan khawng ri ta a, a lo chhuk khat a, a hnung tawrh hi zawng hian a rawn tawrh thla zut zut a, a nakah ka lo chhun chawp mai anga ka tia, ka tia tih kha ka tum a. Mahse, ka chhun phak hma deuh lawk khan lo thleng thla tep tih khan a inher chu ka thlang lamah khan a inbeng per thla tlan ta daih mai a. Khatiang te kha ka lo hlau lo reng reng a, hlauhna hi ka nei lo reng reng a. I huaisen hle mai. Tiang te kha ka lo tawng zeuh zeuh a, tin vawi khat Ngal chang, ngal chang hi ka kap pah A hliam na lo deuh hian a lo ka lo hliam palh a, ka lo fuh chiang lo a, mi rawn phin a. Chu chuan ka silai hmawr khan ka lo hawlh a ni. Ka lo hawlh a, khanin ka lo tang sia min rawn phin kha ka lo hawlh chawt kha ka silai kha hmanlai silai upa deuh mai ih a tlang hriam bur tukuli a nia silai upa khawnglung thawma an tih mai a nia khawnglung runna te pawh tel tawh a ni awm e kha kha a hriam bur bawk a. Ka hawlh lut thawih mai a, changkhat changkhat chang hnih chen dawn lai hi ka hawlh lut ang chu mawle. Chuan ka tang a, mahse eh min bei zui ta lem lo a, a tlan let leh ta khang te kha ka van nei khawp mai a, min han bei zui se ngal chang te kha chuan min seh hrep ang chu, mahse min bei zui lem lo a. Tin. Chu lo chu vawikhat eh savawm vawm thiang an tih mai hi a lo nia eh pakhat chauhah khan kan ngai a, pali lai kan nia kan thian za ho ram vak kha ui vauh kha thlang deuhah khan ka hria a, kan hria kan tlan tha ta a thing lerah khan a lo awm a ni pakhat kha kan kap a. A tla tawp mai a, a tla kha leiah khan a huh ta tuar tuar mai a, huh kha a inhro sat nasa ta mai a, a tla a thi hauh lo mai ka tia. Chuanin a lang lai, pik kar deuh a lang lai kha ka zuk kap leh ringawt a, a tan ta daih mai a. Mahse ka kah thlak a kha chu a lo thi der a, a thianpa khan a lo chhan a, a lo inhrosa vel kha a lo nia. Chuan a tlan ta kha kan han en zui a, a lo thi phei phung bawk sia. A hliam a ni. Hei pakhat hi chu hei a thi der a, hei hi pahnih kha silai keng lo an nia. Kha mite kha lo lum thla ula khutah luiah hei hliam hi Pu Phunga nen kan han bawh zui ange ka tia. Kan um zui ta. Chuan kan ui khan a um zui bawk a, ral leh lam tur pik dihmun pik karah khan tan a la thin a. Kan pahnih khanin Pu Phunga nen khan kan va bei dun a, a pik lutuk a, keu chhuah tak tak lo kha chuan hmuh theih loh hi a nia. Kan kah hma khanin kan thleng dawn tep tih khanin a a tlan leh thin a, a insawn leh thin a. Pu Phunga hnenah, A ngaw rawh Pu Phung, i kan thawm a na deuh a, keimah in kan ti ange. I heti chuanin a pik sia a hla deuh tawhin hmuh theih si lo va, keuh chhuah deuh ngai si a ka ti a. Kan thawmah tlan a insawn leh thin ka ti a. Ani khan a mi ngaihtuah deuh khanin a ngawi rawh, chuti ringawt chu i hnungah hian kan kal ang a, kan veng ang che a ti a. A ka hnungah khan min zui ta tho va, chuan ka keu phei zel a, pik kara kan inkar kha hlam khat vel awr chau niang, a dum lam lai kha kan kap ringawt a, khawi lai nge tih pawh ka hre lo, a khel ru. A khel ruah kha ka lo va kap chiak a, thihna si loh khanin a tlan leh ta kawr dungah khan tul pik ral kha ngaw nia kawr kha a thleng thla a, kawr te kha kawr te a lawn kai tur kha a lawn kai tha thei ta lo va kha kha ukunga Ka thianpa khan kei chu tupui mal keng ka nia vangin ka ti lai. Ka thun chhung khan a zuk um zui ta, a zuk kak chu khan pahnih kha a chhang lawkah khan an ni ka kah hmasak khan lo lum thla tawh bawk a, chuan a pahnih tan kan lum a kan chan ta a ni. Khatiang te kha a hlauhna hi ka nei lo reng reng ka van nei. I hlui si em mai. Keite sang el awr tak mai hian i Buhsenga ram kan riahna ka naute hi kan chakah. pawl buk khan sa ve tho va. Chuan ar an kenga an kawm chakah khan ar an dah a. Tah khan keite khan a lo han pawt chhuak a lo ni. Ar ar kha ai ta tuar tuar a kei ka mu kha ka tlan chhuak tawp a. Chem pawh keng lo khanin sanghar mai mai turah khan ka ngai a. Ka um a, kan buk char a kha tuikhur kawng a awm a. Tuikhur kawngah khan ka tan phei a. Aaa tah khanin a keite khanin a lo ding a. Tah khanin en a en kha khan chem ka keng si lo a. A lo ding a, a lo in ring ve a ni. Tah khanin chem kha ka keng si lo. Chem han vawm thla ru ka tia. Chem an rawn vawm thla a, chem kha ka chhar a, sah ka tum a, dim te khan kawng tuichawi kawngah khan ka kal phei dak dak a, ka tinna kan sat dawn chiah tihah khanin kan tina kan sat tur chiah kha a bo hmiah mai a, an hnu an thup thiam leh thawm an an zam rawn dan kha a tlan lai pawh kha ka hmu hman lo hmel a ka en khan a rang lutuk tikhan tlan a bo hmiah mai ni mak tak a ni kha kha sang er awr hian nia mah kha. I ngam hle mai a, ngam tak mai a han tih kha chuanin a tuar ngam bik lo a nih dawn chu a. Ka sat hman lo chiah khan sah dawn chiah kha chuan a ngam chiah lo a ni. Tah khanin a ar lak a kha a pu zel si lo va, thlang deuhah khan kan zawng a kan dap a buh pawl buh tlukna hnuah khanin kan ka hmu a, ar kha kan la chhuak a, a khatiang la a lo seh reng reng lo, a lo seh fu reng reng lo. A hmulah khan a lo seh a lo hnuk mai mai kha a lo ni. A taksa kha him pial a sanghar te a ang lo va, a seh a seh na chang kha hre lo a a hmulah khan a lo hap mai mai kha a lo nia. A him pial kha kan la lo kan la haw leh alawm. A ngaihnawm theih hle mai tawnhriat te. Ka hrang ve daih zep a, mahse hlauhna hi ka nei lem lo a, a ka van nei engmah min tih nat lovin ka awm a thei tur thlengin tiang chu ka van nei thei khawp mai. Chuan enge han sawi zel duh mi han zawh duh te i nei em? Ka inzawh duh che chu maw? Enge ni pasal tha tam tak chuanin chuting khating chu ka tawng a, a hlauhawm lutuk an tih ang chi te pawh hi i lo tawng ve fo a, nang chuan i fiah ngam a lo hlauhawm ta si loh ang te pawh hi khatiang ang lo tawn leh lo fiah kha i lo nei nual tawh ni han kan lo hria a, khang ang khang khang i lo tawn tawh leh i fiah dan kha min han hrilh ve leh ta che. Umm. Nia, hetiang hi vawikhat chu Chul reh tawh takah chap char laiin kan ram chhuak tur hi bukpui kan tia tlang dungah hian bukpui a awm phei put a. Chutah chuanin i chulah khan sapelin tlaiah eirawng bawltuin bukpuiah khan eirawng an lo bawl a, kan kal dar hlawm a ni. Chuan Darkhuang ram kan tia chutah chuanin i sapelin Darkhuang tumpawn ang hian a lai hian a pawng a, chuta tang chuan a vel kual kha chul vek a nia. Chuta tang chuan sa lo chula tla te lang thei mai lo ni ka tia ka lo ka lawn chho a. Tichuan engmah kha ka hmu lo a, mahse hmun khat lai kha ka lo hlui a nia. Ka lo hluiah khanin mihring mihring ang tak mai palian tak lukhum parkhum hi ni mai hian ka hria. Chu chu a chul chungah khan a che duai duai hi ka zuk hmu a ni. Mihring niin ka hria. Tlai khawthin dawn laih hi a ni bawk a. Eng nge man dawn chu aw ka tia, ramhuai lampang nge ni eng nge niang ka tia. Ka zuk kal a. A ka veh tha ta lo. Ramhuai pawh ni se eng pawh ni se ka kap ngei ngei ang ka tia. Ka veh tha a, chuan ka hnaih zel a, ka lo hlui a nia. Khatiang khan thil a awm lo tih kha ka hre sia. Mahse vau a rua kha Ro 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 tawh kha a lo thlawh lai lamah khan a rawn awn chhuak a sang deuh hian tah khanin hrui zam ngaura kan tih kha a lo zam chho a, zam zelna awm si lo a uai thla a, a buk ta a ni. Khami buk kha mihring ang chiah khan mihring lukhum parkhum ang chiah hian ka zuk hmuh kha a lo nia. Ka zuk en chian khan mihring a lo ni lo va, ramhuai pawh a lo ni lo va. Chuvang khang te kha a hlau chu ni la ramhuai kan ti mai ang. Mahse ka hlau lo va, ka zuk fiah ngat a. Khatiang ang kha Thil chiang lo deuhah hian kan sawi ta mai mai thin em ni aw ka tia. Ka ram ka ram rah nasat dan tawngkam ram reh hei hetah ka chhip ram kan khawpiah ka chhip ram atanga tlawng hnung kam zawng zawngin KM 20 vel lai niang a tawn tawna ram vah lohna hi ka nei miah lo va. Ka la tawng ngai lo la si tih te eng eng emaw hi ka la tawng ngai lo va. Hau runi bawk ram kan tia sial chhuk zawn chung hlim chuan a kam tawn tawn hi chu ka vah nasa ka nia. Hei hi ka la tawng ngai lo reng reng a, a mak tia. Vawi khat erawh chu kan in ral chiah hianin khutah Saipui ralah khuanin lo vatin ram kan riak a, chu chuan kan thiante khan kan buk mual chhuah lampang Saipui chung chiah chuan nei a ni. Chu an vat kha a mawngah khan bung a awm a, buk upa ho khan In lo vah khu khu a mawng a bung kha vat chhuak reng reng si u. I kha kha pangen bung a nia. A nei tawh chu pa ber hian thi zel a nia. Hmanah pawh hmang chuan a pa in a nei a, a vat chhuak a, a hlo thlawh laiin rawt in a rawn hram khum ta le. A hlau lutuk a, a tlan vawng a, lukhur rawtin a na a, a thih phah ta. Chuvangin i vat chhuak reng reng suh u tih khan u bu upa khan an hrilh a ni. Ka hria a, ramhuai eng emaw rawt an tih kha i thil nel awm lo tak ramhuai thawmah khanin an sawi tlat a. Ramhuai chi khat an sawi na kha ni mai tawh rawt hi. Aw, chu chu ka ngai ve mai a, tak tak turah khan ka ngai ve mai a. A hnu daihah ka fiah ta alawm. Rawt ram kan nei a tlawng ralah chu pawh chuanin A rawn hram ta ngei mai a, zan thla engah khanin keimah chuan ram ka riak a, a lum bawk a, taitlan ka hawng vek a, tukrawp mau chhawk thei hmur ah khan mau khau nupa a hur aniang, an in um a, mau khuan lut a, an hram a, mau khuan lut khanin a hram kha rawt a rawn ti vek mai a. A a kaw lian deuh a hramin an a hram ri kha a lian a, a kaw te deuh pawn deuhah khanin a hram ri kha te mai a, a takin ka hmu a, hmanlai rawt an lo tih kha mau khau nupa khur inchhaih vel hram lek kha lo ni tih kha takin ka hmu ta, a lo hlauhawm loh zia kha ka hre chang. Khatiang mai mai kha A tam riau in ka ring. Aw, Tawmian bung kha i fiah ta tihna ni maw? Aw, kha kha engmah lo ni lo. Umm, a nih leh Tawmian bung hrim hrim a kha i bel chiang em? Aw, a la awm reng tunah pawh. A lian em? A lian teh chiam lo, a awn duh a, a lui chung lamah khan. Saipui lui kan tia kha hei kan kawmthlang zar zar lui khu a nia. Nangni chuan in zu vat thleng ta em ti chuan? A, keini chu a chung zawt kha kan nei ve lo va, a neitu kha kan ri te an nia. Tun hnuah han sawi teh loh mem Pamian bung nei chu chhungkaw pan thi duh tih te chu. E, awm lo. Engmah sawi thawm a awm lo. A lovah pawh hian an zuk nei leh tawh hlawm a nia. An vat chhuak leh tawh lo chu ka hre lo a maw? Tuna tun hnu zuk nei leh te hian engmah sawi thawm a awm leh tawh lo. A bunga chuan a awm reng. Insawi tak ang khan rawt kan tih te pawh chu Thenkhat chu chu mau khau te an lo ni mai mai tihna lah a lo ni maw? Nge aw, mau khau mai mai ni. A hur in zui hram vel niin ka hria. An in um a, an in chhaih vel thawm a ni ber mai. Thenkhat chu nise chu lukawlh rawt a han dam lohna tham, han tlan chhiat, an tlan chhiatna tham te pawh ni dawn a nih chi tawh. Aw, a thih phah hial mawle. Aw. Nang chu fiah ngam zel a chu. Nge. Hlauhawm deuh pawh han fiah kha chuan a lo hlauhawm loh hle mai a. Nge. Hlauhawm miah loh. Thil dang te pawh i tawng thluah lo maw kha tih ang kha han fiah ang te pawh kha. A tawng lem lo hei. Zan reh a mu thlawk nau tap ang mai a. Ngek deuh si a, Sam te hi chu ramhnuai hi chuan a awm ka hre fo mai. Tiang hi chu mu thlawk zan mu thlawk vel hram a ni. Heng te pawh hi thenkhat chuan an sawi hrang viau ang a, mahse hlauhawm lo heng te pawh hi mu a ni. Mu thlawk, mu eng nge ni ka hre lo a, zana Sam Thlawk chunga hram hian nia kan thianpa Pu Luaia kan tih mai kha khanin zanah hianin tlangval riak ho kha an hlau nasa mai thin a, a lo lut a awm a, chu chuan tui tui hi a rawn khawih thin a an ti a. Chu chu tlangval ho riak ho khan an hlau khawp mai a. Mahse, kan thianpa khanin pahuai deuh mai, U Luaia kan tih mai khanin a bul khami bul hnaiah kha a hnai lamah kha kan mu teng a tia mu a. A hmanlai in te kha chu kawngka kal lem lo kha nia. Kha kha Bawngte kha an nei a, bawngte kha an chhum hmun a riak mai thin kha. A lo lut a, tui kha rawn in tur kha rawn zawng thin, tui um hunna thlang lama tui um hunna velah khan a lo kal thin kha lo nia. An vawk chawp vel te kha rawn ei thin kha lo nia. Chu chu a fiah a, bawngte lo ni reng a. Khangte khan hlau nasa alawm, tha tlang sawiin an sawi nasa alawm. An sawi hran viau a kha, bawngte lek a lo nia, fiah ngamin an han fiah kha chuan maw? Tleirawl laiin kan thian za ho hian kan inkawm khawm hi Khuara inah mi an ṭin vek tawh hnu kharin nangni chu min riahpui deuh rawn te thla hnih thla thum kha kan riahpui a ni. Kan chhuak mai lo va. Kan leng haw hi an inthlen hma khan tlangsam hmun dik deuh hi awm thla chuk a. Tlangsam chukah khanin thil var kha che che thei kha kan hmu ziah mai a zanah hian. Kan leng haw hi khuar inah kan tlan lut hak thin a, kha kha kan hmu ziah mai a. Chu chu zan khat chu a ka zuk fiah ange ka tia. Ka zuk kal ta lo a hnuai kha bawng kawng tum te kha kal theih kha a awm tho va. Tlangsam but chungah khanin. Thingbul sang deuh hi a lo awm a, khami chungah khan kel var hi a lo riak thin a lo nia. Kan leng haw in a che kha kan hmu ziah bawk sia, a che a che bawk sia. Kha kha kan tlan chhet lut haw hak thin a, khuarin kan riahna khan a chu mithi in bur kha nia. Mahse ka zut chhiah a, kel var kha a lo nia. Khatiang vel mai mai kha a han chhiah chuan ho te hi a lo ni zel. I huaisen thin hle mai. Zawh duh te i nei em? Sahliam nena han inbeih ang chi kha in hun lai chu i nei nual lo maw? Nei nual a mahse sahliam hlauhawm engmah hi ka la tawng lo. Chu ka ka tawn hlauhawm ber a chu nghalchang min rawn pin tu kha ka silai kaw hriam ver vur khanin ka lo hawlh ding a, kan innawr a kha kha a ni mai. Tin savawm savawm hliam Erawh chuan aw nghalchang zawk a ni. Nghalchang hliamin min rawn phin tawh bawk a. Ka ban lehlamin silai ka khai a, hmun awi deuhah hian ka kal chhoh lai hian mau hmunah lehlamin mau ah kha mau ka dawm a, ka inpawt kai tur chiah kha min rawn phin a. Ka inpawt her hret hman a. Ka zak hnuaiah hian tlang puat a, a thlang kawr teh khanin a tang leh ta ui khan a bauh a. Khanin chho zawng khan kan veh chho a, mau ro kha rawthing ro kha a inkham chho a, kan veh chho kha kawr te chet deuh maiah khan a nia. Ui kha khan a bauh kha a hmul a lo din chur mai a. A tar takah hian a rawn kap peng ka tia. Ka kah veleh min rawn phin pawhin hemi mau ro ka chunga mau ro hi ka in beng ka in pawt kang ang ka tia. Khan kan kap chiah kha silai pawh ken ka silai thlavin mau ro ah khan ka in uai kai chho tur kha mau ro kha tliak a kan tla leh nghal a. A chal a kah tum kha a chal chung chiah khan a hmu ding chung kha ka han chhawp chho vuar a mupui khan. Ka hmuh lo chiah khan kha kha chuanin min rawn phin se chet ngaihna a awm lo, kawr a chet ropui sia maw? Mahse chhak lamah khan a tlan hlauh a, ka van nei a, chuan a kam leh lamah khanin a tang leh ta, ka thianpa Lalthankhuma kha a hei kut ka thlak tawh a, eh A a kawr riau kha han hel kual la, chung lam atang khian rawn chhuk ve la han kap teh. Kawr a a lo tlan thla tur tan kei kawr kamah hian ka lo chang a ni ka ti a. Chuan a han hel kual a, chhuk zawngin a rawn bei thla ta, a rawn kap ta. Mahse, tlan lovin a rawn kap thlu nghal ta a, chuan a rawn lum thla ta. Chu chu Pu Sanga thang awk chhuak a ke bawk luau inkulh kha lo nia. Tlema tlema che sual tep a ni maw? Kha kha chuan ka che sual teuh khawp mai. A ngaihnawm hle mai a, tun tum atan chuan kan duh tawk rih phawt ang a, rawn chhunzawm leh thuai kan tum dawn a ni.